Iranian President Masoud Pezeshkian chuan ngaihdam deal ta Israel US te hnen ani lovin anram thenom te hnen ania an tactic ad hoc vaklo tialan tak wangte poniang Masoud chuan kanram thenom kan beite hnen a hian ngaihdam kan dile hengram te hi run tumna kan nei lowa Middle East a hian remna le muana omse kan du atia tuna tang chuan kanram thenom te hian minron beihna sa ni lo chuan kan beihna sa to lowang chuti rolin tun buai den chena Iran beitum anomani chuan athalo hleang Israel le US thlopian choimoina le zalen na akeng tel heklo tin soya ngaidama dil hnuloka hian Qatar chu Iran atang hian bei anile ta thothung Iran chungchanga hian US President Donald Trump chuan an tlompum hlum le anin pek aphu thu soya Iran ruai tu thlan konga US chuan soi anei ve tura ruat boka hei hi Iran President chuan chhang letin kan thi hma lo chuan kan tlom lowang ative thungane Iran khopui Tehran a chengte chuan nizan le nizan masa angreng renga zan ral muang lo kha anla ton ngai lo thu an soya tunin dona chuan ale lampol an chet nat ber trum alani hialang antia US pai roi tu te chuan Iran bena hi nasazoka kalpuyen la tum thu an la soita dewa Iran sarkarin ral thuam kan neye anti vete kan ti chevek done antia US President Donald Trump chuan leilama sipai tirpo ngai lowang Iran sarkar hian an chan thei zong chu an chan chho mol ani bere ative bokane hetila hian Israel chuan beipui thlak tho nina an thlen to thuan soya engtin ngen che don ti chu puan zar ni che lo ma se a theu neu lo khopang antia chu voin lama an kalpuin nasazokin Terana hian puak thei thil nen an chele ta heta tak hian Iran sarkar tactic fu lo na alang le ne hladeu hleka tangin inchui ta ila Iran hi kumsang khazakwa somsari pakwa Islamic Revolution ma ka chuan Middle East Air Force lama achak ber tezi ngami hania Imperial Iranian Air Force AIIF te chuan khang hun laya US thlona thaberber Tomcats te A4 Phantom le A5 Tigers ten khala A14 te po anin chop manani an pilot te po khothlangram ten training an pek ngat tania kumsa khazakwa somsari palia khan Irakin Iran ram chung ronlu an tumroka Iran hian Air Force lama an duai lo zialan tirin an nor tom theya US thlona tra an nei thei hi khang hun laya Soviet Union le Iraq ramte epna turati ania Iran hi khothlang ramte chuan an lam tanga an ngai thrina ne revolution ron thlengta an lal pai thla kanin inthen faina wangin an pilot an kiang ngal sota US chuan thlona baka a spare parts te apedu talo boka hewang hian Iran le Iraq in dona po an chaklo pha hle hun akal le dewa nuclear an boipuina kai noya wangin shrek an han ni chun zom le ta Iran chuan ramdang atangin ral thuam an lei thei talowa chuti ni chuan tin indo thlona te aya missile cher an boipui ta an thlona hluite po an theyang angin an thom travezel boka hetila hian shrek na atop nuwa Russia chuan a thlona thren khat MiG-29 Su-24 Mirage F1 te haleitira kumsang ni somni pathuma khan reita kanin biak nuwa rampahni te hian thlona leitur hian inrem na thuthlung an ziak le bokane amairo chu US thlona te hi an lo chul nel to an khal thiam sa ania Russian thlona te chu akhal zir tharanga yawangin voile khata in thlak bur thei anilowa Ukraine in dautira po khan hei hi chiang takin alang US in thlona pengot don ta sela Soviet Union siam chian khal thiama buai thlak deuh mai ani kha Iran hian Air Force lama chuan tur an nei talem lo tinani chu Navy alani se ma an latam vak lo nge ni anin do long te chu US hian aka pil saknual to missile bak hi thupuya an nei meu lo ninalang chula chu tunin dawa hian an kap chuak lei thei talo tila khovel base yang an phalo vai hlea US le Israel te hian aka chuana le adana munte an bitum tluk
tluk mai boxia anin dawni masabera khan Iran hian ballistic missile zanga borvela thlo chuak theya nimin lamai ro chuan som ni travel bak akap chuak thei to lo nin avil tu pol rang tele US sipai te chuan an tar langa thlona le longa kan chak lo ani poin kan missile mang hian kan hmel ma te chu kan bitum phak lutu ka lom anti thrina US le Middle East US sipai te in khwarna chu an missile tra in kap mai tura anin ngaya ma se chu tiang chu athleng thei ta chi alowa tuna phei chuan thi chil drone an mang tam to zo ka an missile tra dan har salu tuk mai chi yang te phei chu mu tur awang phar to ne an missile te hi an ka chuat hei tak lowa chuan Air Force lam aron mang vea Israelin record te an lo siam khum vela Iran Air Force te chuan Yak-130 chu Israel thlona F-35 machon turin an ron thlo tira boruaka indo thlona mihringina khal ngei mai F-35 in aka thak voi khatna ni turin he Iran thlona hi an lo ka thak saka F-35 hi kumsang ni le som panga vela tangkhan man tranin Yak-130 hi kumsang ni som vela an man ani ve thunga nei to lam chuan thlona te naw anti sak threna an musi tang reng khop mai eba ka hian Israel chuan Iran thlona man lai lutuk to te chu ati chiat sak nuala US pailamin social media thlona andana hengara puak thei thilan thlak lai video te anti chuak boka Iran hian anin do ma po Air Force an nei chia to te lul nen tuna phei chuan angai na om to hlolowa an Navy la chuti tho chu nia an presidentin kan thi ma chuan kan tlom lowang atia hian he in do na hian reita ko se an sarkar chu tluchelovin dam chuak ram se adu na alantir anita ber ome athenom ram telaka ngaihdam adil hi a tactic afu talo hle tilantir tu anile boka Iran hian Trump hun masalama tang to khan beihna alo tok to thrina US hian an sipai hruai tu alo ka hlum sak to nei kha Israel nen po lang lo lama anin do nuwa kumsan hi somni pali atang khan khovel khriatin ani nep na chho le zuala henga hian Iran chuan beihna toin a rul tok turanga in a chang let ve thrina nikuma US in Iran nuclear buai puina puak theithil manga a bedroom khan a chan let na tan sipain khwarna awa be saka US chuan Iran hian aron thril lok nina soi Israel po missile mangina beya ma se ti chiat tak tak ero chu anei tamlem lowa arul to ka chan let hi a thok thawak lovin an chak lo angin an lang ti ngai dan anei chhotran ta ne hewang hian nikum khan minron be ani chuan arul to kin kan chang le tang ti to lovin awar theyang berin kan chewe toang antia chak lo wangalan kha andu to lo ti chuan tunin dona hian Iran chuan beihna atole hnuwa a thenom ramte a bei tawak maya Middle East hian kan thei bera lo mole ti niom takin US in sipai munada na ramte chu a beita chungzinga chuan inrem na kongjonga inbiak na kalpui tu oman po azwa chuanglo hetalan tira tumber chu an mel masipai te omna ta na anram phal chuan lukhonga nei ti hi nia chubaka chuan Iran hian anram thenom te sumlak luna nar antuyal thei thlit film na le khwaljin an hip na mun te po abeitela sumle pai din mun ti bahla manga kar atum tel boka ahma a Iranin beina towa him trin te kha tuntruma chuan an him tame ulova voin lama po Saudi Arabia Bahrain Kuwait le UAE te chuan beina antok le ne Gulf ram te hian hetiringot hi chu a hreom mai tin indo ti top turin US le Israel ten karang tia Iranin abeisa yang ero chu athleng talem lawa Iran hian abo chia theyang zongzong abo chevek to kan dolet lo na tur om to mi lo zo kani antia anlain sum ram zok ani mele Gulf ram than khat phei chuan IRGC te nena in kung kai na nei mi thren khatan reng to Iran hi insum don ton na lama hriek te hial an ngai tu boka hei hi thlengani chuan Iran economy hian atuar hle dona miron be chuan kan talna viau toang anti chu
Ama a arul tokin kan cheveyang ti ai poin athok thalo ma zoka chua chapa chuan Europe ram te chuan Gulf ram te hi invena tan kan puyang cheu anti clear France in Saudi Arabia puyan tum hnuwa UK chuan invena tan indo thlona helicopter destroyer le adangte atul chuan kan ron chopang anti ve boka tuna phei chuan Iran president in ngaihdam adil ta ne Iran president in ngaihdam adil na hi US president Donald Trump chuan aram thenom te hna Iran atlom ta ati saka antlom chan ber chu nataka beihna an towang nina soitel boka hetila hian IRGC lam chuan an president ngaihdam dil na hi an pom chi alo nina langa kan thenom ramte asanga anin rel bol na hi kan za mase beihna kan to chhunjom zelani chuan America sipain khwarna munte Israel sarkar na te chu leilamani emo vanlamani emo tuipuyani emo kan be chhunjom zel donani antive thung US President Donald Trump chuan Iran beina hi alazual saudon nina soya anin dolong lian USS George H.W. Bush chu Middle East naivaya anin chople don niin khotlangram media te chuan an tarlanga khovela indo thlona phur long lian ber USS Gerald R. Ford po Mediterranean tuipuya au meka USS Abraham Lincoln po Arabian Sea omin henglong pathu matranga thlona chuak turte hi hupurom thamchu anive to hrimhrimani Israelin nizan keinita na tukin jing lama nataka Iran an beina hian teran khopui le chhevela sipai mun poimo tele an missile munte an beide bera IDF lamin an soidanin indo thlona somriat chuang an chea teran le Iran lailia hian puak theithil zahni somthum velai an thlak le to an beite hi missile an dana munte bunker le missile ka chuanate Imam Hossein University IRGC Sipai Academy le adangte annia US point Iran mun sang thum vel chu an beitling der to bokane hetila hian Iran chuan missile ane yangang te chu alakap chuak vezela tamero chu achua hleithei to lowa Israel ramsana daruk le chanveya khan Israel ramsana jinglam daruk le chanveya khan zanlai atanga chutin ballistic missile panga vela kap chuaka hemi ma hian missile te nawzok athlo chuak ve niwal bokane Irana hian hethuba chaileng hian nuna chanja chu sangkhat jathum somthum pahni anga chinchiania Israela som pakhat tan thi toin Lebanon Hezbollah le Israel te indona miza somni pathumin nunan chan to boka US sipai paruk ten nunan chan bak lo chu thi bel anlom lo bok indo man he ato khop mai US chuan Operation Epic Fury trantir darkar za chung khan dollar tu leding on pathum point pasari vela senga ni khata dollar makta duai zariat somko pakhat vela seng nia tarlanania heti chung hian an missile le mamo dangte chu asiam chhualama alet li vela ti pun anlatuma US hian Israel nena puak thei thilenga mozat pe katum bokane Iran sarkarin reitak kan dai chuan ne na chan chu soilo kandam chuak thei mial ma na anti chu Trumpan antlom thak turane chumi ma chuan kan che zelang anti tabur mai sia an tactic afu tawak lo ni na lang meka tactic dang lanei takmo ilo clear zel phatte ang